Chibayule, Kei hi H. Zothangliana, kum 2023 mla inthlanpuia Indian National Congress Party candidate nia Lawngtlai East Assembly Constituency-a ding mek ka ni a. Tun tumah hian kan party Congress Party chuan mipuite hamthatna atan manifesto tha tak tak a chhawp chhuak leh a. Tanpui ngaite, tanpui tlakte tanpuina turin tangpuihna cheng nuaih hnih tih te. Tin, kan sorkar chuan Old Pension Scheme sorkar hnathawkte tan kan hmang leh dawn a ni tih te leh thil dang tha tam tak a awm a. Heng zawng zawng belhchhah hian keimahin mimal manifesto ka insiam ve a, chu chu khawngaih taka min lo hriatpui a, min ngaihtuah zuipui turin ka han ngen che u a ni. A pakhatnaah chuan kan thalaite zingah lehkhathiam mi fel tak tak anmahnia Pathianin theihna sang tak a dah mahse chhungkuain kan tlin loh avanga an theihna tur ang te a taka an thlen zawh lohna tam tak a awm a ni tih ka hria a. IAS, MCS, All India Service hrang hrang leh Mizoram Service tha ah te kan thalai te an inhlan kai ngei a, kan ram kan hnam tan hlawk zawk leh awmze nei zawk ka hma an thawh theihna tura tanpui hi ka duh em em a. Chu chu tih hlawhtlin a nih theihna turin an mamawh ber pakhat chu coaching tha a ni tih ka hria a. Kan thalaite coaching tha ah an kal a, IAS leh MCS ah te service tha dang dangah an inhlan kai theihna turin Pathian leh mipuite duhsak leh khawngaihna changa mla thlantlin ka nih leh phawt chuan theihtawp ka chhuah dawn a ni. Mla fund leh thil dangte hmangin coaching tha ah ka kaltir anga anmahni sensawi ngai lovin An senso tul ang ang te ka tum sak dawn a ni. Chutichuan, he scheme hi, he programme hi a that em avangin keimah hun chhungah chauh ni lovin mla dang lo la awm leh zel tur te pawhin an chhunzawm ngei ngei tura duang chhuakin mithiam leh chinchang hre zawk te nena tangrualin He programme hi kan chhawp chhuak ang a, kei mla ka nih tawh loh hnuah pawh kan ram kan hnam tana thil tha tak kan buatsaihin kan tihlawhtling chho thei dawn a ni tih hi rinna nghet tak ka nih dan a ni a, Pathianin he rilru leh ngaihtuahna hi min dahsak ka thinlunga a dah ni hial pawhin ka hria a ni. A pahnihnaah chuan kan ramah hian mi harsa tam tak kan awm a ni kan tih mek laiin harsa zual tak tak te mi tlem te an awm a, chung mite chu ration buhfai khul tur pawha inngaihtuah buai a, indawm kun thin an ni tih ka hria a, chung mite chuan mla ka nih ve leh phawt chuan ka mla term chhung zawngah chuan vawi khat mah rilru hahin an awm tawh loh hi ka duh a ni. Mla a thlantlin ka nih leh phawt chuan ration buhfai na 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 chu keimahin ka khulh sak ang a, a thlawnin an ei zel dawn a ni. A tawpna atan chuan tun tumah hian khawngaih takin tun hmaa nangmahni zara kum sawm mla ka nih chhunga ka tihsual leh ka fel lohna te kha min ngaidamin min hriat reng sak lo ula, hun tha dang min siam sak lehin Tun tumah hian khawngaih takin in vote hlu tak min pe ula, Pathian khawngaihna zara thlantlin ka nih chuan tun hma zawng aia tha in in tan, kan ram, kan hnam tan ka thawk thei ngei ang tih pawh ka tiam che u in in khawngaihna ka han dil che u a ni e, ka lawm e.